Khowele benlar takmai the Beatles member pakhat zingami John Lennon nun chu a harsa in boina tam tak alo paltlang ve towa kumno pangte ni la chuan anu in boral sanin chung ko boi chor tak ani ba ka athin orna te chu thunun harsa ati chenien ti swal chang po anei fo renga nima sila anat na te chu rimoi manga ronlan chwaterin khowel ading chuak ni hle thung ani ole ngai thatu te le thlir tu te in zawain che bele vekule tunchum kan video a chuan John Lennon a rimoi thiamna phena achungril nun bi chena kan ngai thla in kan thler ho ve le thong dona video te abula changa atop thlengin milo thler sake milo ngai thak sakle theu don ya John Lennon chuan remna le muana te chu hla arun siam chuakin aron sa chena ma se ama nun ngei po chu athlamon thlak lo hle thung alang lo ro ma chuan pathin or tak ni in athin orna te po chu athunun hlei thei chin lawa zan khat phe chu Paul McCartney a pian samlo na party boss sai ni in John Lennon ba ka midang tam tak po an kal khoma chuta chuan DJ chuan John ate chip manga fiam thu chu ron tho sevin chu John a chuan angai thei ta haulo mai chu thilawang chuan thindim ta phutin an party bo ruak nam tak po chu ati kho bo zo ba ka mangchia a chan tia zo to vek maya tin John Lennon hi mishing dang ang boka mifam kim lo le dai sol ve chin tho ni in arin omlo ba ka in ho chu in ready ringin ambul nai omte po chu atina fo thin boka ma se chu tiang kara chuan a thinlung chungril taka tanga chuak hla chu ron siam chuakin chu chuan khowel chu adeng chuak ni hle maya tin thil reng tem chin pela ti chu asha thinin thil thar han ti chin de chu nuama ti mai pialama ambul nai mi de chu zona maksak tak tak te chu zo thinin anu a phe chuan khowela mi hlotling le ming thang tak chu alo ni tarenga nima sila anana tele atorna te ro chuan atlan chhia san tak tak the chuang lo heti lai me khian mi then khate chuan an ngai sang bewa then khat ero chuan an ngai na lem lo thunga ma se mi sol tak ani lo ni ti chu tlang hriat ni in kong ol sam tak tak a zo du lo awang te hian vo in ni thlenga meeting event anita a ma se nuama ti awang le aso solawanga hetianga nun mang hi ani bi khaulo chungril fan roi theinat na alo tong ve te po ani ma na le october ni kwa kumsang kha zakwa somli indo pui pahni na hunlai khan liverpool england a aron pianga chung hunlai chuan an khopui chu germany hawin bom manga an be awangin hunral mong lo taka chuan covid show ma chon tura ron selian ve zelin apa Alfred Lennon la chu longpo an awangin a ombo ring zela chumi wan chuan a fapa bula po chuan hun chu a mangklem thinin anu julai chau chuan chona chu a in kol seilen angai ta ani te chuan no pang ani lai tang re hian zona non chu lungai na ten an tlak bok na sem ema chu a chapa komlimi lek ani lai hian apa chuan chen shet lawa re bo san makin in lama po poisa a thon to ngai lo awang chuan Julia ai chuan ama a in tun din na tur kong azon alawngai ta hiala chumi hnuwa chuan thil akal tluang don chaw emo an ti hnuwa chuan a boi chole ta tlat mai nikha chu Julia ti in bula chuan a pasal Alfred a chu aron lang le hlol maya ma se Julia chu lo rai mi padang fa ani ti chu an thre chiang don emi ma chu thil chuan Alfred a thon dan tur le a thin jim tur sia po chu kan ngei to thiam mai omi te chuan Alfred a chuan a chung ka bula le tle chu do bia ma se Julia in mi patang fa apai ti a hmu chuan beidongin an chung kwa po chu kumkhwa tan an ke cheta der maya ma se Julia u naw nu mi chu mi che khau ve tak ni in chotia Julia in zalen taka anu na mang tur chu adu lo awangin an no ve in kara chuan aron in rol dawata chumi nu chuan John Lennon po chu ama in kol seilen turin an in lama a hruai zuita ani ma se July ti ina chuan dan chete khautak ni se som tur neu neu chu atam hle maya an non chu ralmang sok ma se an him reng bik chong lo ma se mi pasal jor sa chu pafil tak le sai tam tak ni thungin zonan jimoi angai na ti te chu a hre thiam no chuan a harmonica te pe in zona thil hlut ber te zingami ani chhota a heta jor sa fel na hian zona chu ati shil hai zokin abul nai mi ten that an chwa pole kumdan po athiam na vin a shil te chu a hai zok ma thina te chuan zona kumngami ani lai hian apa chu aron lang le hlul mai chuta chuan apa chuan zona chu
Blackpool a zin pui a du thuron soin Julia ipo chuan ring chi alo ma se alo kaltir ve te thowa ma se Julia li abel pa chuan zui ru in an hlawang thil chu a thling tatlat mai chuta chuan Alfred a chuan John a chu ruk bowa anu ti le midang hlat tak na mun New Zealand a kalpui atum hi alo ni rek maya ma se Julia te chuan a huna tak dang manin in hnial boina na sa tak chu a chwa pha nge a chuti lai mek chuan no pangkhong e thlak tak John a po chu kil khata hlaule thlabarin alo ding ngoi ring ringot ani ome te chuan a topa apa Alfred a chu beidong le in a chung kwa chu a kalsan le tangi nge a chuta a hun ton chu John a thinlunga chuan cham reng thinin a ma hun shil tu le a thinlung khoi tu chu ani zuita ani te chuan kan soita kang khan John a chu anu bula seilian ani lawa ma se anu chuan mi ti ina a fa pa om chu a tlo zia thunga amai ro chu chutia tlo ringo chu Jonathan chuan atok zo lo thung anu chuan no dang anga amutona azai sak ngai lo ba ka thon tho de chu silve ngai lovin Elvis Presley hla record de chu a play sak fo ba ka piam tho te a tho bok thina a chang phe chuan banjo play dan te chu zerte thinin abul om chu anuamin a hlim om im ema ma se Jonathan chuan nu ni lovin chen thatak po an ang zok ma ome te chuan Julia li a fa pa in kar chu a thathe chiam lawa chu thil chu anuna a hun tam zok a man hnuwa anu laka angai dan chu John a chuan lon sei chuakin kumsang khazakwa sumsari pakwa a interview na an ina John a chuan kumsom pali ani laya ama hringtu anu nge chu ai tho soin he thil hi amakin ama ngei po chuan ain shi thiam lo ve hle maya rum khat phe chu anu ne na an mudun lai chuan khoilo na tur lai khoi pal zewin ti chun chom zel du na ril ro po a potman ba ka anu ngei po chuan adan arin lo thote a soitel boka chutian chuan nu le pa khwa kherna le mangai na hnuaya thanglian ani lo na chuan ama thil thalo tam tak chu ron tu in shia thiam lo le zona tam tak chuan a khat be fo thin bok ani heiba ka hian kumsom palimi ani lai ve khian apa anga ngai anu te mi pasal zro sa chuan thin nat na awangin aboral san thot maya zro sa chu achunga afel ema wan chuan a thina po chu atwan em ema ma se kumsom panga ani hnuwa chuan rimoi lam tui chhotan to in anu po chuan a support that mai pe alama guitar te le sakin chu a guitar nei masak ber ani nge a nima sila Julia chuan mi in arem ti don lawani ti a hriat nuwa chuan ama ina a guitar chu a cha thleng le ta zoka chu chapa mi la chuan zona hna chuan guitar chu a thalu tu kalom ma se guitar mangin e I mulawang ti in a shil thina ni oma amai ro chu guitar lak lo anga angai chuan hovela remoi thiam ne hlotling ber bola a chwa don loi si ani ti chuan an chung ko boina neu kara kumsang khazakwa samnga pasaria khan Jonathan kong chu ein hongve ta hlo mai Liverpool College of Art a lutve tura pomni in chu college a chuan a ben ma saber the quarry men ti chu dinin azerlai pui sinthia poilinian anin ngai zong bok nian akong chu atluang chho veu don ni in alanga amai ro chu singnuna chuan engi aron thlen le don ti hriat ani lo thung kumsang khazakwa somnga pariada khan John a chu kumsom pasari mi chau ni in apate chorcha achana tanga kumthum chi ala liam man tia chuan anuna mi hlu tak chu achan le tatlat mai chuta chuan anu Julia I chu mi ina tanga ain lampana a holai chuan kar chuan ron sulumin a thina chuan John a chu abara khai mai ani lawa atliak no pani ber le chuan kumtam tak nowa an interview na John a chuan anu chu voi ni achan tho soin kumngami ani laya anu ti mi bula cheng tura an da lai le a thina chu ani thuwa soya chu mai ba ka chung hun lai chu indo pui patina so pel hun lai khani in mi te chuan therapy te la ka an lungoi na te bun ro chan pui tu zon chu an la war lo ema wangin zona po hian pui tu le in bun ro an tur ne hek lo le a har sana te chu ama hian atwar tlok mai ni ina soya ma se anat te chu music lama chuan leibo ta thinin a ben lama chuan in sorbing tel tela chumi nu chuan mi te chuan che chhobe ta zelin mong changin a hming po chu a cherve chanta ani te chuan anu thi atanga komni hnuwa chuan hunrem chang tak me chu ani the ta hlo mai Hamburg Germany a 48 night performance an tia chuan anin lan be thei dona wangin an ben ho chu an for emema
mase anu te e mi chuan kalve lo turin zona chu angin lom ba ka askula omreng zok tur chuan adwa amai ro chu zona chuan chu du lo ve tlatin anun thlak dang lam tu to thutlok na chu a sem phil de zoka de chuan chumi hnu kumsang khazakwa samruk kuma khan zona le a thian de chuan an ben chu ming tam taka an thlak nuwa The Beatles te chu nim nge zuin chumi kumvek chokmalama chuan British band sang ho chuan club bing cheng le boro tak taka rimoi te chu an play de china chuta chuan zona le a thian de po chuan chau chunga play ve tau thinin chuan an ma nia injin tok na asia mai pialama an thiam na te po chu an cher siam be de zela chuta an rimoi play chin na mun de chu den be thei fa thin veu ma se an ma ni chok phor tu ani tla thung nima sela hamburger an nun nan chu a thalo hle maya zanlama phe chuan zu le dam doi hlirin a khat ani ber abik takin aparsti pil chu atam zolin chu pil chuan an mu chuak tur te chu adal ba ka an har tel ta thina he thil hi a hnuwa Paul McCartney chuan pil pakhat ai apianga zonan pali emo panga vel ai bik zia thu soin zona chuan kumtam tak zar boi tu tur hum swal chu adai thu asoi de boka chuti lai mek chuan zona do theina te chu atlat niam so tin chian hawa nui du tak le fiam thu tho tu ber ni chin kha thinrim ma le boina chok chok to chu ani chauta a tin anu poini ta Cynthia poile ne na anin ngai son lai hian Cynthia le aben mate sto ta chu an lam don lai mo in chuta athik na le athin or na chu thunun man meu lovin abial no Cynthia chu kuta thlak ba ka bangden nan amang sui ta maya he thil hi anuna ado thena tlak ni mawanga pot atho masak ber ani hial mai the ani ma se athin rim chan chu thik na wang chau ani lawa chuti honlai chuan chona le sto ta te in chan thatna chu arilin alo boy chor ve viau ni na lang pon lama chuan noi za siam nan tia in mangin in khak ve zeu ma se alang lo lama ero anin chan thatna chu arilin anlo in poro em alo ni a tin sto ta chu khumbeta anat lai puin zona chuan lekha te athon china chuta chuan phek som thum chuang da chu zek thinin aril ruwa thil om da chu a phur vek thina chumi wan chuan sto ta u naw nu le midang te po chuan zona le sto ta te in som na chu in chen thatna ringot ani chu ring theirawin anin kara chuan in som na thuk zok aum nia an rin thu te anlo sui chuak to nge a in an rin dan chu engpo lo ni se sto ta chu lenon anuna mi poimo takani ti chu achiangin athik na te po chu Cynthia I amang iwang chawa om ani hmelawa anuna mi hlu em le ama she thiam em to chan a hlo wang te po ani tel bok ni in alang ani amai ro chu kumsang khazakwa somruk pakhat mei tha aron ni chuan zan kha chu ko thlera an om lain zona le sto ta te in kara chuan boina omo wangin ani hnial te chemaya chumi hnu chuan sto ta chuan an ben chu chhawsana askula letle turin aril ro siam zuya chuti lai mek chuan dan po tum liam no chuan roi em chung hian athin arim hlura anno a phe chuan in thunun theimeu lapin mi a ang mai hian a thian thatak sto ta chu a nek ba ka a pe zui ta chemaya chuta chonan ril ro film a putle theimeu chuan a thian pa chu na tora lo le tring to in a thian pa chu a en wong nuwa atlan chia san zui ta ani de chuan a kumle kumsang khazakwa somrok pahni April ni soma khan sto ta chuan ni khoshelawa tlule thutin hemitum hian aranglama damdo ina shoi ngal ni ma se lo tlai man to in thlok lama fillo na awan chuan a borol zui ta ngal maya a u naw no poli ni chuan atwal thiam lovin wan doi na thil thoringot ani chu arin thelo ba ka zonan asoi sakawanga thleng anga chuan angai hit mi a chuti lai mel chuan kum avi hnu po le in thiam thelo zona po chuan yako ono hne na stot a soi saksana to boy phei khok chip zum abun thu chu soin a phei khok buna wan chuan a pet na te chu anat zwal don thule alua a pet fu vai phei chuan ngong thalo tak ane arin om ta hle maya heiba ka hian stota a thi atanga thlatni aliam chok tia be se lo tak thil chu a thleng le tlat mai chuta chuan anupui Cynthia powele chuan a rai tho chu chona shilin heti hunlai hi kumsang khazakwa somruk pahni zulai thla ani nge a chung hunlai chuan The Beatles ho chu annar chhobe to bok nen zona po chu kumsom ni che ania ma se pa mo phurna a hlen chu angai der mai ye chuan April ni riat kumsang khazakwa somruk pathuma khan
an fapa chulian chu damdawi ina a rawn piang tangeya mase chawna chu damdawi ina chuan hmuh tur chu a awm mia lo thung hetah hian mi te mak ti tham tlengin chawna chuan apa in a kalsan thu te kha a soi fo wangin a fapatana pathatak ani chu an no ring hloma nima sela a fapa piani tak ngal puwa hmuh tur a awm lo chu mi te chuan mak an ti hle maya a hnuwa an soile zel dan phe chuan zona chu khatia anupuina fa ashin lai khan a manager toinen spin rama an no kalbo dei thong ani ome hemi wang hian mi te chuan an soi du in chaizui nan tak an hmangta a le chuan atira kan soita kang khan Paul McCartney som ni pakhat na pian cham an lomna po zona chuan chaile fiam chu atong se mema alo rui bok nen in sum zo talavin chu an party hlim om tak mai chu zan lungai thlaka chuan a chantir ta alo ni te chuan kumsang kha sakwa somrok panga khan zona non chu anom hmel tu in alar mai pi alama mi te ngai san le du ron ni in a hausa to emema ma se achungril non chu arwak le thung ari ne te chu pungbiao ma se ama ni na dik tak chu bo tial tial in zang tial tial anga ain shet ba ka mi pui ma zai te po chu a phur ta lo emema a chan chu music po shia thelo khopa mi pui an awang thin khani in ama do thu samle alo swang to thin ngei mai a chuan mitang angmai chuan ain ngai ta a nima sela zan kha chu jor sarin sona ha doctor chuan jor sale chona te chu zanje kilpuya somin an chet lo hlan chuan an coffee in tura damdoi alo polni turani chuta adamdoi thodan chu amak viau maya chuta chuan nongbik taria wa chuan in ngayen andril ro so khlek de chuan ngai dan thar tam tak chu anei tir ba ka chumi zana tang phe chuan an non le an music te chu ain thlak dang lambek ani tapera te chuan chumi hnuwa chuan chor sale chona te chuan pola le ringo te laka dang lambik rew anga in sha in an music te chu kong dang deuh hleka koi har an do thote an soya amai ro chu ringo an rem ati ve mai la chuan pola ero chuan adu be haulo thung chuta tang chuan chona chuan pola chu sangbik taria wa nga yin midang zongena rabi thar kai an chaklaya arim ti ve lo chu angei leklik hiala te chuan chu nge chu ani the Beatles en kara khetero te om zoimo nga ron thang chawa ben ti ke dar tu tu chu ti in kum tam tak liam hnuwa an se chuak nge nge ani te chuan chona le a thian ten rabi thar an zo tang chuan music chau ni lovin anuna thil engkim chu ain thlak chho ran ta a chumi no chuan zo sa chuan remoi manrua sitar an ti chu mangzuin an hla thu te reng reng po chu love song sakle atang hian la thuril le omzani thuk zo ka chuan a chong kai ta zela te chuan the Beatles ho chuan ngai ven chu hlo ta zo zelien ma po an son na sak pha ba ka thil thar tam tak ta chu tongin an nuna thil in thlak danglam tam tak chu awm zuya ma se chu na ero chu eng thil ma in kum khwa tan a thin lung le anon thlak danglam tu tong le tur hian a hroi theilo thung te chuan kumsang kha zakwa somruk pasari ain her chwa mi phe chuan zona chu kumma salama ama kha ani to lawa mishang hlak ang mai chu ni to in alar na le a hming thana te thil thar ti chak na le non omzia a zona te chuan mi thar hlaka chuan a siam ta a chuti lai mek chuan van doi thlak tak main anopui sin theila chuan a pasal nun za thar chu a hria thiam lo ba ka alo pom thiam lo bok nen anin kar chu a zaw pha hle boka ni kha chu Mediterranean trip nei turin the Beatles ho chu trena kalin zona no pui sin thei po chu atel ve ngi gi a heta hian police officer pakhat chuan sin thei e chu passport check tura lo ti dingin a pasal ero chuan beng khon mi lo hian a kal san tanul nula de chuan train chuan sin thei chu tlan sanin heta hian anu pui an kal san ni ti reng shelo chona chu thamong tak hian train a chuan a chuang hme hme a heta tang hian anu panon thatlo ziale anin kar zaw zia po chu he thil thleng hian atilang cheng hle ome heiba ka hian akumle kumsang kha chakwa somrok pariata khan sin thei chu zona nor loina awangin grisa vacation mang turin akalia heta hian phur takin an lampana hoin chuta anin kong khar han hong chu abe se lo tak thil a mudatlat mai chuta chuan a pasal zona le a hriat ngai lo mi che pakhat chu in bol korniana lo thuin ha dam mel tak hian an lo ti ti do na chuta chonan anupui a han mo chuan han phot suk le in thiam lo ang po om lavin odam de hian o chibai alo tilek chawni oma chu thil a hmu awang chuan sin thei chu aril ro na in zona non ron na hi katan chuan
tor a har tak zet ani ti in alo soi chuak to nge nge a ma se a thin rim na te a beng dai thei deuh hnuwa zona chuan chu hmeichhia chu yako ono ani thole anin kara engma om lo tho chu a soi thung nima sila sin the chuan zona chu rin du via ma se chu be se na chuan a dai rei lo hle thunga zang kha chu ariru ti thobeng tura sin the chu chuak le in jing lamdar ni vela anomna hotel lam chu panin a holia chuta chuan zona assistant chuan lo ngak ringin zonan thu a thon hi alo ni a chuta chuan zonan a then don che a ilaka tangin julian ala anga hoile ka a thon le don che ti che chu soin akal san ta ngal de ya chuta chu thu sin thia in a sia chuan a shila hai tak zet ani ber te mai tur le soi mai tur po chu shelok lovin a khobel zong zong chu a ke chhia ani ta bera te chuan ni tlem te a ral nu a hlo ange chuan thil chu thleng soi le in chanchen bu a chuan zona le yako ono te kot in kai riala anin kai lai thlak chu tarlan ni in chuta chuan sin the chuan zona ne na anin kar chu a top tak tak to te chu a re thiam ve ta a heiba ka hian zona thian thatak mai sin the chunga ngil nei em pola chu sin the nem tur hian lo kalin rose par pakhat aron ken saka chuta sin the ne na chuan apoi ka ti hle mai achunga hian engthil nge thlengta kan chelo ani a hantia hei hi nakin luka khobel mi te zona lian ber tu chu anin soita bokani hengba ka hian zona chuan dan le shei som be chu angai na te chem lo ni torani kumsang khazakwa somruk pariata the white album ki an record lai chuan an ben dan pakha chu bo che nge in chuta chuan ben chuan an no puite emo an bial no te emo studio a shwailo khap dan chu an poma ma se chu zona chuan som do lo chuan abial no yako ono chu recording an ti lai chuan shwailo tin a thian te chuan mak an ti emo pangin an thlerengot maya chuta kara angai omzol na em chu a me che shwailo yako ono chu ngoi renga lo thu ve mai lo chuan angai dan ti lo soin thuron te chu alo pi be zat maya heta hian zona chuan engte wala ngai lo ma se a thian te ro chuan nuam lo an ti in an ngai dan chu ani te chem lova te chuan an hu fe a zona chuan the Beatles how ke dar na bul chu the white album atanga shia the ani tho soin yoko a chilna te a thian thatak tak George Paul le Ringo te la katanga ain lak shan na awang ti le anun dan 30 awanga anin kara khiom ani ti chu apomta a te chuan chu an ben in kara khiom chu no phuile therwal ani to heklawa ma se kumsang khazakwa somruk pakwa aronin her chhomeu chuan the Beatles how chu anlar bet to in thir tu po chu an nga ta pe maya in the white album an tlang sa che emo an ti lai chuan an project her let it be ti la chu an lo khoile tan der to a pon lama tang chuan bel hlotling takle in mai tak angin an langa ma se alang lo ro mai ro chuan an boy ve nak he thong an nu le zela phe chuan in ngir ngau ngai sen lo zona le jor sate in kara po chuan neu chu om tarengin jor sa chu zona le yoko ti le china chuan ati hlimpak lawa anin thian thatna le in pona te chu ati chiani anga in zona nen chuan in hlataria win ain shia chuti lai mekin lelama zona ve thung chuan jor sa chu hlap phwalama atlon ima wangin athik reng alo ni zona chu zu le rui hlo boya a boila in jor sa hla ti ero chuan lom a hloba ka an za hlemaya chu chuan zona chu tina in thik na in alo khata alo ni a te chuan let it be ti hla an sut lai chuan an borak chu anom lo ta hlemaya zona le jor sa te chu in so lek lek thinin an huwa jor sa chuan chung hun lai chu anuna hun sheom lai ber ani thu asoi chuak ni ngia te chuan chutia boina neu an ne reng ta kha chuan jor sa do theina po chuan tlin to bik lavin shooting an nei lai chuan ka chhun chom the to lo ani tin a chuak ta to de ya chuta zona la chuan borak beng dei a hnekin a thian pa jor sa chu anu mo lo thule an thian pa pakhat Eric Clapton guitarist so an lak lo mai the thu chu asoi sam eta ma se ni som chung te mi uluk taka an ngei to ho hnuwa zona chuan an be ni na jor sa chu anu mo zia chu ri chuakin jor sa chu basom le in ani po chu alo let ve le mai boka ma se an ben borak chu ama ang the to mi lo thung ani te chuan kumsang khazakwa somruk pakwa mar thla chuan zona le yaka te chuan rabi thar kai zai chu relin anin somna po athuk tak ze to a
ani nei don meu chuan zona chuan reporter ho chu an phur don hle ti chu ria in reporter ho la ka tanga biruk ai chuan thilpui mo tak theder na atana man tangkai chu atum ta soka chuta chuan an honeymoon mana tura chuan betin for peace the event chu Amsterdam a bo sein kar khat chung je chu jingdar ko atanga zandar ko thleng khuma om deu chet pa chuan journalist reporter ho chu an ko khomta a chuta chuan thuloi lo le bil chian do lo ain muana le rimna lam an soipui da zok buka ti chuan a hnuwa ama chona bek chuan fiam thoin chanchin bukma a rimna le muana atana fakna siam te po ang a in ti thu a soi chuak nge ki ani ti chuan chona le yoko te thil te chuan soi chu a hlo le ta hle maya mi chen khatina an support veu lai chuan chen khat ero in fiam thu thona na mangin an deu so bok china heiba ka hian zona le yoko ten khobel thak dang lam tuma an boy em lain the Beatles ero atla hniam tial tial thunga annu le zela phei chuan zona thinlung song song lwa to le achak na song song a pek thin chu thlau thla ta zelien pon lama remna le muanna an tlang a puila chuan an ben in kara ero pok chhuak thu thereng le ke thu thereng khi om thong ani the chuan April thla khan abi ro ti hla recording chu an tran le ta a heta po hian in hauna neu a omle hnu in chona chon chol lai lok chu rotin anu puile afa ti pahni zin chhapui tur hian a in po cha ma se heti lai hian chona chu driver rin tlak tak ani lo ba ka a khop mu te po chu a fia lem lo bok nen an chung kwa chu an ngei to om hle maya te chuan July ni khat kum sang kha chakwa somruk pakwa khan an hlo thon angeya che sol chuin yoko chuan a hnung a so awangin ana ve ve maya heiba ka hian midang te po in thui ngai neu chu nein Julian ero hliam na lutuk ani lo hlova te chuan an che sol na chuan tu po chu thongin an ben in kara pok mong thalo chu ani le dange buka heiba ka hian zo da chuan roi hlolama atlan chan chu chan tam tak a ni na soya chungsinga a chan lian tham tak pakha chu a ben me te howina anupui yoko chu ang khata an pom belo awanga an laka an heldu awang ani thua soya ma se a thian ti ve thung chuan zona mi ze awanga alaka an film khor to te reng nen an che sol na awanga zona mi ze chu shon harsa an ti thule a thian de tan chuan a tor hlel om tak ze thu te an sei ve thunga heiba ka hian a thian de ta na nuam lo le zol turin zona chuan khumlian thatok tak mai an recording studio chuan ronda rupin recording an ti laya anupui yoko in muchunga alo thlir theina na ada an nge nge a ma se heta athil ti awang hian a ben mi thau ngai dan chu a pel chang hle thung te chuan a bi ro chu a ho howa an album hnung ver chu ni zuin kumsang kha chakwa somsari April thla khan the Beatles band chu a kedar suita ani hemi hnu kumsang kha chakwa somsari pathuma khan no pa in hmungai tak ni thin zona le ya koi te po chuan boina neu chu an hma chon be tanta a chu mai ba ka mi pui thin orna le an dem na te po chu tor don tlok tlok rengotin mi pui te chuan the Beatles kedar chan chu yako ono wang ani thute an soi china tin na tuma be tu te po omnuk thinin chungthil song song te awang chuan yako I chuan rom honna ani soita a chuta chuan a pasal chona chu assistant mei pangne na tlanbo tura shilin atira chuan an do mai bek lawa ma se an soi hnuwa mei po chuan do ve in zona le mei te chu Los Angeles lama an thlok don ta ani te chuan chumi hnu chuan zona chu thlasom paria chungni tin deu tho party thinin Los Angeles a chuan hun a hmang ta china chu mai ba ka zole roi hlo chatin reng nen anon chu chenin chu hun chu mi te chuan John Los Weekend tin an lo vo hela ni ma sila chu ti hun chung chuan engkim chuan chiat lam chu apan vek bik holo mei pang chuan chona chu a fapa Julian ania anin calcium thatna konga chuan sa taka lo puin ola le ringo te nena anin chen thatna a sem that pui boka ma se engkim mai so ala pa ngai the chong lo heiba ka hian zona Los Angeles a omlai khan anopui yakai ro chuan New Year ka ri ro hale lungai reng rengin a hun chu alo mong thina heiba ka hian mi chu kol deu reng zelin hei hi a chan chu a pasal chu a chan hlen a hlau tak zet ani ber ma se thil engkim thale thalo po ina to phun anei vek an tiang devin
John le mei te hun man lim tak po chuan to phun anei be don jeng mai John le mei chu New York ka apartment lian lo taka chuan anin sona ma se anin son no re vak lawa yo ko chuan engtin tin emo apasal John chu a hne na chuan a hroi ki le theita a heta anin mu le no re lo te a hian yo ko chu rai ngalien October ni kwa kumsang khasakwa samsari panga John birthday ni avek chuan papa aron nei beta a hetia afapa apiat no loka hian mi te be se lo tak thil chu John chuan ron til in John chuan a ming thatna tile music te chu kalsana afa te ta na pachatak ni chu atum le ta a te chuan kumnga chung chu ina in khongin a tul tul ati ba ka afa padai par thak tile rong bol te thleng chuan ti ta vekin hi a chan ni lang chu bentel labin eng ang mi nge ani in hriat chian adu wang ani ber ma se hetia a thalam zonga anun a man lai po hian John chu anun hlui chuan alati boy fo maya Jorsan atlo tum hian John na chuan thil dik zan lo a om ni a hria in John mit ming atang chuan soidu tam tak anei ti po a hriata nima sila khovel laka aw chhopui du po tam tak nei bok ma se adin munina azir lo ema wanga soi chuak thilo nia a hmu tho zo sa chuan soin John chuan thil tam tak ama chawa apai ho chu soi chuan a hun rem chang ala nei lo bok ani te chuan kum tam tak chung a chaw san hnuwa chuan music lama a hna chun som le do chuan a ril ro siam le ta a kumsang khasakwa somriat November thla khan Yoko Ono ne na an boipui album thar Double Fantasy ti chu tlang zarin Jonathan chuan bolton thatle la thatak ani mai pi alama kumtam tak nuwa ril ro film le thiang taka music lama a hna a chun som le thi chu thil ro pui tak po ani renga nima sila awan doi thlang tak main chu hlimna chuan chatuan a dei le don chong lo December ni riat kumsang khasakwa somriat lailama John chuan fan so album sai na hun nein chutia asen zo nu rei wak lawa chuan mi pa pakhat Mark David Chapman ti ming po chuan John chu New York Dakota a anin bula chuan lo ngak ran maya chuta John anin kong kalam apan lai chuan Mark David a chuan silai ron phorin John chu adar le anunga chuan voili akap chuita a chumi nu chuan John chu man mo taka damdo in panpui ngal ni ma se van doi thak takin zanlam dar som pakhat le mini som panga doctor te chuan John chu aboral to tho an pang zarta a chutiang chuan John chu kumsom limi chau ni in a hring nun thon tho chuan bungthar akai che tia chatwana ta na ti top sak ani zuita ani te chuan khovel deng chhuak ben lar tak mai The Beatles member pakhat John Lennon a non kom kha abom bobin chokle chawhli rin akhat ani bera in mitam tak ati hlimrol khan mitam tak trana thlentu ani boka amangaya achana ana a mase adam le thin mifam kim ani biklawa mase mitak ani thung te chuan a hla te chu voini thleng hian lut alani a non pui vek bek kherlo ma se atu soi thatak tak da chuan voini thleng hian mitam tak nuna ngong anei ti ila aswal om love heiba ka hian John Lennon na chanchin hian mishing nun boi chor zia le ha thlak zia atar lang chang em ema chungzong zong kara chuan danglam na engi mutak kan siam thei ti po alan tir siang hle boka dan bo chiana te tluk chang te om thin ma se mitlom ber po in thil moi le chin chia tlak tak anu chia the ni ti khovel cho ammo tira chu mai ni lo kumno pangte in khovel chho san ma se aro puina tile asol no te cho theigil ani ngai to don lo bok ani ole khati som kha ton chuma kan ngai thla khole the cho alo ni le ta a kan ngai thak zo chia tak John Lennon chanchin atang te khan in ngai dan te comment section lama in lo soi vele cheu don ya